MSSU leh Synfo naupang pual lo thlirtute in vaiin chibai vek ule. Tun tum hian Youth for Christ Kulikawn Kohhran ten hun kan rawn hmang dawn a ni. Kulikawn Kohhran Youth for Christ te hi kum 2004 January ni 11 khan Pathian ni chawhnu kan inkhawm hrang ve tan a, vawiin thlengin Pathian hruaina in nung tak leh tluang takin kan la kalpui reng a ni. Kulikawn Youth for Christ te hi Senior Department leh Sacrament Department te kan ni a, zirtirtu hi 33 kan awm a, kan zirtu te hi 144 an ni. Tunah chuan kan programme tan nan recitation sawi turin Vanlalpeki i lo sawm ang. India ram Presbyterian Kohhran thurin pakhatna, Thuthlung hlui leh Thuthlung thar bu te hi Pathian thu a ni a. Heng chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ni. Thurin pahnihna, Pathian pakhat chauh a awm a, amah chauh chu biak tur a ni. Amah chu thlarau, mahni a awm a, hmun tin a awm, thlarau dang zawng zawng leh thil dang reng reng laka hrang si a ni a. A mizia ah te, finna ah te, thil tih theihna ah te, thianghlimna ah te, dikna ah te, thatna ah te, takna ah te leh hmangaihna ah te tawp chin nei lo, chatuan mi, danglam ngai lo a ni. Thurin pathumna, Pathianah chuan minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a, an pathum hian Pathian pakhat an ni a, nihna thuhmun, thil tih theihna leh ropuina a intluk an ni. Thurin palina, Lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng siamtu Pathian chuan mihringte hi hriatna, felna leh thianghlimna a ama anpuiin mipa ah leh hmeichhia ah a siam a. Mi zawng zawng hi bul thuhmun leh chhungkaw khata unau anga inhruikhawm vek kan ni. Thurin pangana, mihringte chuan anmahni duhthu ngeiin Pathian dan an bawhchhia a, thiamlohna leh chhiatna ah chuan anmahni an inbarh lut ta a. Chu thiam lohna leh chhiatna leh sual hremna ata chu anmahni chhanchhuak tur leh chatuan nunna pe turin hmangaihna tawp nei lo Pathian chuan a chatuan Fapa neihchhun Lal Isua Krista chu khawvelah a rawn tir a. Ama zarah chauh chuan mihringte hi chhandamin an awm thei a, chu chatuan Fapa chu mihring takah a lo chang a, minung pakhat, Mize pahnih nei, Pathian tak leh mihring tak a ni kumkhua ta a ni. Thlarau Thianghlim thil tih theihna in nula thianghlim Mari chuan a pai a, a hring a, mahse, sual a nei lo. Misualte tan Pathian dan chu a zawm famkim a, Pathianin dikna a phut hlen chhuak tur leh mihringte Pathian remtir turin inthawina tak leh famkim atana inhlan a, Kraws-ah a thi a, phumin a awm a, ni thumnia mithi zinga ta a tho leh a, Pathian ding lamah a han chho va, chutah chuan a mite tan a dil sak reng a, chuta tang chuan mithite kai tho tur leh khawvel rorel turin a lo kal leh ang. Thurin parukna, Thlarau Thianghlim, nunna petu, Pa leh Fapa ata lo chhuak chuan mihringte chu chhandamna changtu-ah a siam a, an sualzia leh chungpikzia te a hriat chian tir a, Krista hriatna kawngah an rilru a ti var a, an duhthlanna te chawk thovin Isua Krista chu an Lalpa leh Chhandamtua pawm tura ngenin pawm thei turin a pui a, anmahniah felna rah chi tinreng a thawk chhuak thin. Thurin pasarihna, Pathianin Krista-ah chuan mi zawng zawng hnenah chhandamna famkim chu a thlawnin a rawn hlan a, An sualte sim tur leh Lal Isua Krista chu an chhandamtu atana ring turte, amah entawn a, Pathian duh ang taka inngaitlawm leh thianghlima nung turtein thu a pe a. Krista chu ringa a thu zawmtute chu chhandam an ni a. Sual ngaihdamna te, thiam chantirna te, Pathian fa nihna te, Thlarau Thianghlim chenpuina azara tih thianghlimna te, chatuan ropuina te an chang a. Ringtute chuan tun tam chung pawhin chhandam niin hriat chianna lawmawm tak chu an chang thei a. Thlarau Thianghlim chuan khawngaihna hna a thawhin thu te, hla te, sacrament te, tawngtaina te hi hmanrua ah a hmang deuh bik thin a ni. Thurin pariatna. Krista dinchhuah sacrament te chu baptisma leh Lalpa zanriah te hi an ni. Baptisma chu Krista nena kan inzawmna te, Thlarau Thianghlim zara piantharna leh tihnunna, chhinchhiahna leh nemnghehna a ni a. Lalpa hnena kan inhlanna thil tih a ni bawk. An sualte sim a, Krista chu an chhandamtu atan an ring tih puangtute leh an fate chantir tur a ni. Lalpa chanriah chu Krista thihna hriat reng nana chhang leh uaiin chan ho hi a ni a. Ringtuten Krista thihna a hlawkna an chan chhinchhiahna leh nem nghehna a ni. Ama mite chuan amah leh a inhlanna an pawm zia te, an hlawkpui zia te, a rawngbâwl tura an inpek zelna te, amah an pawlna leh midang nena an inpawlna te entir nan a lo kal leh hma loh chuan an chang ho thin tur a ni. Sacrament hlawkna te chu Krista malsawmna avang leh rinna a changtu-ah a thlarauin a thawh avanga lo awm a ni. Thurin pakuana, ringtu zawng zawng tih tur chu Kohhran inpawl hona a tel te, Krista sacrament leh a thil serh dang vawn that te, a dan zawm te, tawngtai zel te, Lalpa ni serh thianghlim te, Amah be ho tura inkhawm te, a thuhril ngun taka ngaihthlak te, Pathian malsawmna an dawn ang zela hlim taka pek ve thung te, anmahni ho zingah leh mi zawng zawng zingah Krista nungchang ang tih lan te, khawvel puma Krista ram tizau tura beih te, ropui taka a lo kal lehna hun nghah te hi a ni. Thurinsawmna ni hnuhnungah chuan mithi te chu kaihthawhin an awm ang a, mi zawng zawng Krista rorelna thut phah hmaah an lang ang a, He dam chhunga an thil tih that leh that lo ang zelin rel sak an ni ang. Ring lo te leh misual te chuan thiam loh changin an sual hremna an tuar ang. Krista ringa a thu zawmtu te erawh chu a lang changa thiam chantirin an awm ang a, ropuina a lawmluin an awm ang. Pathianin a thu malsawm rawh che. Valalpek i thiam hle mai, thurin thui tak mai en miah lovin i rawn sawi chhuak a, i chungah kan lawm hle a ni. I aw leh ka te Pathian ropui nan i hmang zel dawn nia. Awle tunah chuan kan thuhriltu tur Pro Pastor Michael H Lalrimsanga hun hmang turin i lo sawm ang. Awle, Kulikawn Kohhran Youth for Christ inkhawm zawng zawng te leh TV a lo thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Vawiinah hian hun tha min petu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, tin kan YFC hruaitu ten hun tha tak mai, chanvo tha tak mai vawiinah min pe a, inzinga thusawina hun tha min pek avang hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Vawiinah hian inzinga thu ka sawi dawn hian ka rilruah thu a lo awm a, chu chu duhthlanna dik tih thupuiah ka rawn vuah a, Thalai rual te kan ni a, rawl thar te kan ni a, kan hun te, kan dinhmun te kan ngaihtuahin he khawvel dinhmun te kan ngaihtuah hian duhthlanna hi kan nunah hian a pawimawh em em mai a, chu chu vawiinah hian chutiang lampang thu chu kan ngaithla ho dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Korinth thawnkhat bungruk. Chang 12 thu i lo ngaithla ang u. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih ka tan a tha kher lo. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela eng bawiah mah ka inphal lo tih leh Deuteronomy bung 30 chang 11 thu hi i lo ngaithla ang u. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlah te nen Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Sawi tak ang khan duhthlanna dik tih a ni a, tuten nge duhthlanna chu nei thin kan tih chuan thuneituten duh an thlang thin a ni. Thu kan neihna hmunah hian duh kan thlang thin a, duh kan thlan theih lohna hmunah chuan thuneihna kan nei lo tihna a ni. A tawi zawngin tiang chuan han hrilhfiah ta mai ta ila, tunlai khawvel dinhmun thlir chuan Ringtu sual tihna hmuna ti lo ngam hi kan mamawh em em mai ni. Chutiang mi chu Pathian hian a zawng reng a ni. Ringtu sual tihna hmuna ti lo ngam kan awm ang em tih mahni ah lo inzawt ila. Ringtu kan tih chuan kan hrethiam mai a, Lal Isua ringtu te hi ringtu kan tih te chu kan ni mai a. Sual kan tih chuan Pathian duh loh zawng titu te kha sual chu a ni a, sual min tih tirtu chu Setana a ni a, Setana hnathawh leh a thil tih avangin sual kan ti thin a ni. Duhthlanna chungchang kan sawi a, tunah hian chumi entirna atan chuan vawiina he khawvela in rawn piang hi in duhthlanna a ni em? A ni lo a ni ti rawh u. In duhthlanna a ni chiah lo a ni. I nu leh pa, he khawvela i rawn kal tur zawng zawng hi nangma ruahmanna, nangma duhthlanna chu a ni hauh lo a ni. Amaherawh chu vawiina i rawn piang, he khawvela i rawn kal, i rawn awm ve ringawt hi Pathian malsawmna a ni. I nu leh pa te tan chuan malsawmna hlu tak i ni. Chutih rual erawh chuan nangmah lam i in en erawh chuan nangmah duhthlanna chu a ni hauh lo a ni. I hmel te, i pianzia te, i nunphung te han in en hrim hrim ila kan duhthlanna a ni em? Kei ngei pawh hi ka hmel pawh hi ka duhthlanna a ni chiah em tih hi ka inzawt fo thin a ni. A ni lo a ni. Mihring tak chuan hei ai hian hmel tha ve deuh ila, hei ai hian han palian ve deuh ila tih te pawh ka chak ve a ni. Mahse ka nunah hian ka taksa in thuneihna ka nei reng reng lo, chumi na entir chu duhthlanna chu keimah kutah awm lo tihna a ni. Chutiang chiah chuan nangmahniah pawh in taksa, in pianzia, in hmel han in en tau ila, in sawiselna lai in nei ang. Chungah chuan in duhthlanna a nih loh zia a ti chiang a, chuvang chuan lawm takin Pathian malsawmna kha dawn mai kha kan tih tur a ni ta a ni. Chutah chuan he khawvela kan rawn kalna hmun hi kan han thlir leh ang a, he khawvel chu khawi lai nge, eng awmna hmun nge kan tih chuan sual Setana ro a relna hmun a lo ni. Genesis kan en chuan bungthum chang 17 ah khan Pathianin Adama hnenah khan a rah i ei tur a ni lo tia thu ka pek che kha, a rah i ei avangin lei hi nangmah avangin an chhe dawngin a awm ta a ni, a ti a. Khat atang khan khawvelah hian sual a lo lut a, sualin khawvel hi ro a rel tawh a, chuvang chuan he khawvelah hian sualin thuneihna a nei tawh a ni. Chu sual thuneihna hmunah chuan nang leh kei hi kan awm mek a ni, kan duhthlanna ni hauh lovin kan awm a ni. Chu sual chuan eng nge tum ber kan tih chuan kan hringnun, kan taksa, kan thlarau tih chhiat veka Pathian laka ta hla turin min duh a ni. Chutah chuan engtin nge duhthlanna dik kan neih thei ang tih kan en chuan kan Bible hian chiang takin duhthlanna dik kan neih theihna turin min zirtir a ni. Vawiinah hian nangmah nunah khan thil hlu tak, pawimawh tak a awm a. Setana pawn a khawih buai theih loh, Pathian pawhin a zah em em mai thil hlu lutuk tak mai a awm a, chu chu i duhthlanna kha a ni. Chu duhthlanna ah chuan Setana a inrawlh buai lo va, Pathian pawn zah takin i duhthlanna kha a thlir a ni. He khawvelah hian ringtu nunah hian, mihring nunah hian a bul atanga tawp thlengin duhthlan tur hlirin a inkhat, a inzam chho vek a ni. Chutah chuan duhthlanna dik engtin nge kan nei ang tih kha a pawimawh ta a ni. Nangmahni kum angah chuan sual Setanan in rilruin ngaihtuahna kha theih tawpin a lam atang turin a rawn bei dawn cheu ni. Chutah chuan duhthlanna dik pawh in la siam thiam lovang. In tan enge tha enge tha lo in la thlir thiam lo ang. Chutah tak chuan in innghahna tur nangmah kut nangmah kut zala tla liau leu i duhthlanna i nu leh i pa pawh an inrawn buai an inrawlh buai lohna tur Setana leh Pathian pawh an inrawlh buai lohna tur nangmah kut zala awm liau leu i duhthlanna kha nangman i siam a ngai ta a ni. Chu nun chu engang mi zia nge i nih dawn, engang mihring nge i nih dawn tih kha nangmah duhthlanna a innghat a ni. Chu chu i hlutna a ni a, chu chu a tha lama hmang turin vawiinah hian kan inchah a ni. Chu duhthlanna dik hmang tur chuan foundation nghet a tha a ngai a. Building lian pui pui te kan thlir a tir aw, kan hmuh loh ah a hnuaiah hian thil tam tak an phum a ni. Chumi kan phum nasa chu kha building kha nghet taka a din a, thli leh ruah pawhin a tihchhiat theih lohna tura nghet taka a din theihna tur atana ruahman a ni. Chutiang chiah chuan nang leh keia nun pawh hi kan nunah hian principle hruaitu nghet foundation tha kan buatsaih hi a ngai a ni. Chumi foundation kan buatsaih tur atan chuan enge kan hmanrua ni ta ang kan tih chuan kan Bible hi kan en a ngai a ni. Bible in engtin nge min zirtir? Bible chuan Lal Isua ring turin min zirtir a ni. Ngatinge Lal Isua kan rin ang? Lal Isua chauh hi he khawvelah hian sual laka ta min chhandam theitu awmchhun a ni. Chuvang chuan keima mihring nun ka mizia keimahna ka siam tur ka build up chhoh tura hi a foundation atan chuan Lal Isua ringtu a ni tur a ni tih kha i thutlukna a ni dawn a ni. Chu decision siama chutianga foundation a hmang te chuanin an nunah harsatna lo tawk mah se a foundation hi a rinawm tlat avangin Lal Isua a rinawm tlat avangin duh a thlang sual lovang. Bible kan en leh chuan enge min zirtir leh kan tih chuan Pathianin a thil siam zawng zawng te hi a hmangaih em em a, a duat em em a, heng zawng zawng hi hmangaih taka enkawl turin Pathianin min phut a min beisei a ni. Chu chu keima nuna ka dah tur chu a ni ta a ni. Ka thuthluk ka thutlukna keima kut zal liau liau a tla ka nun ka siamna ah hian Pathianin a thil siam te pawh hi hmangaih turin ka inbuatsaih tur a ni. Chu chu ka principle a ni tur a ni. Chumi nih chuan Pathianin a thil siam zawng zawng te hi hmangaih takin duat takin ka en thei ang. Engatinge ka tih chuan ka duhthlanna in Pathian thil siam te hi hmangaih turin decision ka siam tlat avangin. Avatar film kha kan en tawh em aw? Khatah khan thil chiang tak mai lo lang chu. Thil siam te leh Na'vi ho te kha mihring pawl vek species hrang hrang ami te kha Lung thlamuang takin an leng za a, thil siam te nen khan environment nuam tak mai an awm a nih kha, ti rawh u. Mahse enge kan hmuh chuan mihring ten technology hmangin thiamna hmangin an rawn tihchhiat sak a nih kha. Khata a entir pawimawh tak chu thil siam te nen hian inkungkaihna thuk tak kan nei a ni tih kha kan hmu thei a ni. Pathian kut chhuak vek kan ni a, chuvang chuan thil te hi tihchhiat mai mai loh tur, dim dawih tur a ni a, kan duat tur a ni. Chu chu Pathianin a min beisei leh min phut a ni a, chu chu ka principle atan ka hmang tur a ni, ka foundation atan ka hmang tur a ni, duhthlanna dik ka hman theihna atan chu chu ka hmanrua tur a ni. A dang lehah chuan duhthlanna dik ka neih theihna atan chuan ka mihringpuite ka hmangaih tur a ni. Mihring puite nakinah kan lo thang lian zel anga hmun hrang hranga ram pawnah te foreign ah te lehkha kan la zir ang. Chung hunah chuan mahni mihring puite chunga thatna chhuah hi Pathianin a min beisei a ni. Chu chu kan principle ah kan dah tlat tur a ni. A dang lehah chuan he khawvelah hian sual awmna hmunah hian ka tih tur pawimawh tak chu chanchin tha hrilh a ni. Enge chanchin tha hrilh kan tih chuan Lal Isuan kan sual min tlan turin Kraws ah thi a, a tho leh a, khawvelah a rawn kal leh dawn. Misualte chhandam turin Lal Isua chauh hi khawvelah a rawn kal tih hi chanchin tha a ni. Chu chanchin tha chu hmun tinah puangzar turin ka inbuatsaih tur, chu chu ka principle ah ka dah tur a ni. Chung principle hmang chuan, chung inkaihhruaina hmang chuan ka nun ka kaihhruai chuan khawi hmunah pawh ka lel a, eng din hmunah pawh ding mah ila duhthlanna dik hi ka hmang zel thei ang. Ka lehkha zirna avanga ka hlawhtlinna te, ka sumdawnna avanga ka hlawhtlinna te hi chu secondary a ni. Khang principle nghet kha ka neih loh chuan ka hlawhtlinna kha ka misuse anga, ka hmang dik lo anga, sual lamah ka hmang palh mai ang. Chuvang chuan heng hlawhtlinna ka neih zawng zawng te Pathian atanga malsawmna ka dawn te dik taka ka hman theihna tur atan chuan principle nghet ka nei a ngai a, chu chu Bible zirtirna hi ka vawn tlat a ngai a ni. Chu tehna hmang chuan chumi ka principle a leng lo kha chu ka chhawk thla zel ang, ka chhawk thla zel ang a, tichuan Pathianin a min beisei leh min phut nun dik kha ka hmang thei dawn a ni. Tin. Kan nuna thil pawimawh tak kan principle a luah tlat tur chu Pathian chibei buk a ni. Khawi hmunah pawh awm ila, eng pawh ti ila, Pathian chibei buk turin kan inbuatsaih tur a ni. Chu Pathian chibei buknaah chuan thinlung leh tih tak zetin Pathian kan fak anga kan chawimawi tur a ni. Kan nun atangin min malsawmna an lo hmu zel dawn a ni. Tuna kan level, kan kum, kan dinhmun en hian sualin kan nunah nasa takin bu a rawn khuar tan dawn a. Tun atangin principle nghet kan nei a ngai a, tun atangin hruaitu nghet keimahnia tumana min tihbuai sak theih loh keima ta liau liau a kha ka nun ka duhthlanna kha tun atanga kan buatsaih a ngai a, Bible hmangin kan buatsaih anga chu chu kan vawng reng a, kan thih thlengin kan vawng anga chu chuanin kan nun a kaihruai tur a ni. Duhthlanna dik kan neih zel theih nan Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan Pro Pastor thusawi a va tha teh lul em? Thusawi a nung bawk si a, zirtu leh zirtirtu ten kan hlawkpui ngei ka ring tlat a ni. Awle, tunah chuan Malzai kan ngaithla ang a, Pre-skill Lalrenkimi Hnamte zai turin i lo sawm ang. Ka naupan a rilru i hria Lalpa. Theihtawp a hmangaih che tumah la. Mi ta ka hmu benga ka hria te hian. Isu i kawng laka min hruai peng thin. Thinlung a ruk te a ka vei te hi. Sawi chhuakin au chhuahpui ngam ni la. Miten ka nun min thiar min thlir reng thin. Thun thu dang miten min zia sak thin. Ka duhkhan a sang ber la nan mang lo tu nge awm chuan. Ka nun a tir a tawp thleng a hre tu chu. Duhkhan tur pakhat cho pawh nei la. Nang ka thlang ang che ka Lal Isu. Chingmi lenga khua vel ka fan chang hian. Lei mi te nun chhiar dan ang a chhiar lo va. Suan tuan a ram mahni khawvel a chengin. Ni maw mi a min ti chang ka tawng fo thin. Chutin selna an ka ka tawn chang hian. Dem lai nun thlak hlelna pawh nei lovin. Lungngaihna thua thim hnuaia ka awm chang hian. Nang lo chu tu dang reng ka ngai ngai lo. Ka duhkhan a sang ber la nan mang lo tu nge awm chuan. Ka nun a tir a tawp thleng a hre tu chu. Duhkhan tur pakhat cho pawh nei la. Nang ka thlang ang che ka Lal Isu. Duhkhan tur pakhat cho pawh nei la. Nang ka thlang ang che ka Lal Isu. Ka famkim lo na ti famkim tu. Lalpan a fak hlauh mai sawm rawh se. Priskili i zaithiam hle mai kan lawm e, i aw a mawi bawk si a, i aw te Pathian fak nan i hmang zel dawn nia. Awle tunah chuan kan chhuan vawr em em, fak lam i lo thlir ho ang u. Faklam a van bon rem rem ve le. In thiam hle mai khawvelah Number one in nih loh pawn two tal chu in ni hrim hrim dawn a ni. Choreography tha bawk si, in hla play kha tha bawk si kan lo feel veng veng mai alawm le. Awle tunah chuan duet kan ngaithla ang a, Esther Vanlalmalsawmzeli leh Malsawmzuali te i lo sawm ang u. Estheri leh Malsawmzuali te in zai thiam hle mai, thiam in ti ve em? Aw, thiam khawp mai. Thiam kan ti tlang a ni. In aw te Pathian tan in hlan zel dawn nia. Awle tunah chuan group zai kan ngaithla anga i lo sawm ang u. Ka khua zing kawng chhuk chho mahse la ram nuam zawk min hruai thleng dawn. Kalvari a lal Isuan a zaw zo lungaia ka tan tuarin chu chu kawng hre awm rachi leh chhingchhia kawr thuk thim pawh ni se. Nitin ka zawh ang, hei hi ka chiang si ka vanin ka thleng ngei dawn. Chu ram mawia. Vana hlim leh lungawia ka thla chau hlem a chawl hun chuan. Chu ram mawia. Vana remna leh lungawina thlamuanna kim chu ka hmu tawh ang. Ka la thleng ngei dawn si. Chuta ka lal Isuan ka mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. Ka zin kawng hi hrehawm in bum bo mahse ka vanin ka thleng ngei dawn. He kawng ka zawh lai hian lo samin pen bo chang awm thin mahse saidam nun nemin min kai min hruai zel ka bo hlen mai lo nan. Tlang tin leh ruam tin ka zawh lai pawhin a pan chakin min kai. Ka hawi kir tawh lo, hmalam chu pan zelin. Ka vanin ka thleng ngei dawn. Chu ram mawia. Vana hlim leh lungawia ka thla chau hnem a chawl hun chuan. Chu ram mawia. Vana remna leh lungawina thlamuanna kim chu ka hmu tawh ang. Ka la thleng ngei dawn si. Chutah ka lal Isuan ka mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. Ka zin kawng hi hrehawm in bum bo mahse ka vanin ka thleng ngei dawn. Ram mawia. Vana hlim leh lungawia ka thla chau hnem a chawl hun chuan. Chu ram mawia. Vana remna leh lungawina thlamuanna kim chu ka hmu tawh ang. Ka la thleng ngei dawn si. Chutah ka lal Isuan ka mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. Ka zin kawng hi hrehawm in bum bo mahse ka vanin ka thleng ngei dawn. Ka zin kawng hi hrehawm in bum bo mahse ka vanin ka thleng ngei dawn. Group singing in thiam hle mai. Ngaihthlak a nuam bawk si a, in aw te a mawi a, a inchawih tha em em a ni. Awle, khati zawng kha Kulikawn YFC ten hun kan hman theih chu a ni e.